Chibai ule July ni khat sanghnih 26 a ni a vawiin vawiin hi Mizo taxi kha mi an hman tanna ni tur an launch na ni tur kha a ni a dar 12 ah an launch dawn a tunah hian 11 leh chanve pel tawh an launch tep a Mizo taxi tunlai inhnialna lam tak awm karah vawiinah hianin an launch dawn a ah eng nge an chhoh zel dawn chu kan hre chho zel turah ngai ta ila. Khami chungchang velah khanin ka rilru awm ang ang te pawh ka vawiin chu in share kual ve hrim hrim ang chu. Ahh he application hi ka lo bengkhawn ve reng thin a, a thenin a tha an tia thenin a tha lo an tia an sawi sel a, han tan lam tan loh lam tih em em pawh chutiangin kei chuan ka nei hran lo a, ka neutral viau a, kan hmelhriat fur tawng a hetiang ih cab booking system ang chi booking application ang chi chu. Vai ramah te pawh an hman na rei tawh a, Uber te Ola te aw keimah keini te ngei te pawn khan an hmang ve tawh thin a, tha phian a chhan chu ah ah tlemin hetia hire tawp ai hian a reh thei lo tlawm deuh hlek thin a, chuan a taxi a va zawn ngai lo a, phone atanga book a lo nghah a lo pick ah min rawn pick up mai kha awlsam phian a taxi stand a va kal a va indawn kual ngai lo khan maw vai ramah phei chuan. Awlsam leh zual em em a, Mizoram ah te pawh kan han hmang chho ang a, ih a a fair dik takin a dik thlap thlap in ih kan hmang thei tawh dawn a nih hmel a an sawi hmang kha chuan khami ah kha chuanin a tha viau a, ahh nimin kha last date of registration a nia registration tihna hun tawp ber nimin kha a nia mi zakua leh tih vel an register an tih in ka hria sangkhat tling lo hret maw. Enge kan mamawh a phuhru dawn em tih chu hriat lo va, in register na hun hi an hawn belh ang em tih kha chu hriat chiah lo a, Aizawl khaw chhungah mi sangkhat tling lo hret maw chutiang ah chuan two wheeler engzah nge in register a four wheeler engzah nge tih kha chu ka hre lo a mahse vai ang ah kha chuanin mi zakua a leh tih vel. An nia umm to tak tak a eh taxi hmanna venna tur ang kha a ni deuh ber ta tuna an a lan dan chuan an tum dan angah chuan maw a reh a reh dik tak anga tlan ih an awm na laiin dik lo to u chawk tak tak maw hnam dang an nih vanga lo charge over ang chi te heng te hi an awm thin avangin ah he application hi an siam a nih hmel a an sawi hmangin. Khami kawngah kha chuan a tha phian ang a mi dik mi inah a rel dik taka kan hman theih kha chuanin ahh a tha a ni mai ah application te maw software te leh thil dang hrim hrim te hi chu a tir atang hian engkim hi famkim nghal vek thei lo tih hi hriat kan hriat a pawimawh khawp mai a hei kan phone software te leh thil dang software chi hrang hrang te ang te pawh kan han hmang a. Chuan tam takin an hmang a, an run a life in an han hmang chho va, tah khanin a that lohna lai kha a rawn lang chho ve leh a, kha kha an siam tha ve zel a, software update a rawn awm a khati khan hei a rawn upload chho a, hun a kal hun a kal zel a rawn in kan an update chho zel a tikhan a tha chho mai ta, tuna an Mizo taxi application pawh hi tir atang chuan a famkim nghal vek dawn lo tih ka hriat tur a nia ih thil hi kan a tir atang hianin kan sawi sel nghal vak vak thin bawk a Mizo chu maw ti teh ang. Tikhan a reng a, a that lohna lai vel report a awm ang a, chuan feedback atangin a insiam tha ve leh zel mai dawn ta a, khang vel tur kha a ni ta a, ih bakah ah ih hei political thil ah politics thil ah kan la lut zel a, inbeih nan kan hmang chho zel bawk sia, sorkar lai beih nan te an hmang chho zel a, opposition tanin khanin ah. Chaw tha tak kha a lo ni ve leh zel bawk sia maw. Social media kan hmuh ang zawng zawng te, mi thusawi zawng zawng te maw, mi thuziak zawng zawng te hi rin diak diak loh hi a tha a, hetiang kawngah pawh hian maw chuti chuan chumi chuan chuti chuan a ti intia kan awih leh dual ringawt kha chuanin a dik ber thei bik lo ta a ni maw. Chuti karah chuanin hemi he Mizo taxi hi. Taxi ho zawng zawng ina an hman ngei ngei tur tih a ni chuang lo a, a duh in a in register anga a duh lo in a in register lo mai dawn ta, register lo tan pawh khan a la service reng theih dawn tho a, stand an ding anga hma ang tho in maw hmang tu khan an pan mai dawn ni, chuan an hmang leh mai dawn a, tlan na tur chuan a nei dawn tho a, kha kha a buaina lutuk tur a awm ah hian ka ngai vak lo a chu tunah phei chuan mi sangkhat tling lo hret vel a in register a, a bak zawng khan la tlan thei vek dawn tihna a ni ta a ni. Vairamah te pawh an hman na rei tawh a tiang application ang chi hi a duh in kan book a duh loh chuan in stand ami tikhan kan va ko tho a auto vel te pawh khatiang tho kha ania Mizoramah pawh hmang thiam lo tam tak kha an awm dawn a kum u lam ah kum upa lampang tawh maw hmang thiam miah loh khan tam dawn lutuk khang ho khanin taxi an hman dawn chuanin an phar dawn tho a kha kha a ni mai. Bakah taxi driver ngei ah pawh taxi driver ngei ngei angah te pawh hmang thiam miah lo na awm dawn a khatiang kha in register ngei ngei rawh intih ngawt thei ni dawn lo maw mihring kan inang lo va an lehkha thiam dan te pawh inang lo va taxi driver u upa ve lampang deuh hlek tawh tan te phei chuanin kha application kha hman thiam ve miah loh theih tho a nia khatiang zel kha a ni gpay pawh hmang hmang thiam lo te pawh tam tak an awm a. Kan chan tur tawk hi chu ih hna kan thawh phawt chuan a bo lo ang. Pathian hianin ih hna kan thawh a, malsawm tlak a hna kan thawh chuanin mal min sawm anga kan ei tur hi chu a bo hi ka ring lo a, hna kan thawh phawt chuan ih a tir atanga lo huphurh nghal viau pawh kha a dik ber chuang lo. Ka ti ve leh tlat kha miah kha chuan maw. Chuan sorkar thuchhuah lampang kha chuanin eh in register an tam lova. Duhkhawp an awm loh chuan permit pek chhuah belh a ni ang tih kha an sawi a, two wheeler, four wheeler leh auto rickshaw maw an pek chhuah belh dawn em chu hriat chiah lo a chu tunah an rawn ti chho dawn a an hre chho zel ang a mahsela an pek chhuah belh chuanin traffic zam nasat tawh teh reng hian a buaithlak dawn mang e aw tih chu rilru ah ka nei a kan Aizawl khawchhung traffic heti hi ania hei tunah pawh inzui pet pet maw. Hetiang reng a nih laia taxi permit an pek chhuah leh chuanin khawchhunga tlan tur leh nghal kan va tawt dawn ve tih kha rilru a rawn awm nghal a. An rawn intah an lo intauh palh ni maw hnung leh hma chu traffic zam ah hianin fimkhur hi ngai thin a maw inzui pet pet hmamin te an din thut a tauh lo tawk tur vel a lo in adjust sa hi pawimawh a zebra crossing vel te pawh an strict thar a tha khawp mai hei mipui pawn kan dawh kan zawm tha phian tawh a zebra crossing a ding chut chut kha kan tam ta vak lo kan la awm thin tho a mahse kan zawm thla kan zawm tha tlangpui tawh reels velah hianin ka tunlai chu ka hmu ka hmu thin a vairam velah hi chuan lirthei accident hi an va han an va han tam tak em a mihring an tam hrim hrim bawk nen hianin an che sual reng an fimkhur lo bawk a ni na takah chuan vai ho lirthei khalh hrim hrim hi chu side pawh hi an ngaihsak vak lo a duh duhna lama chen leh pel pawp pawp mai a ni maw Mizoram te hi chu hei thu kan awi a kan kan hming thanna pawh ania tha lamin vai ho tan hi chuan mak tih tur chu ni ve lo mak tih tur pakhat hi chu ni ve hrim hrim kan lirthei khalh kawngah maw discipline kan neih that zia hei. Horn te hi kan hmet lo a kan larpui em em a mahse chang hi chuan kan hmet lo mah mah em aw tih rilru chu ka nei a kan hmet lo mah mah em aw tih hi chu rilru ka nei deuh hlek thin a ih horn hi a tul hunah chuan hman tur a nia hman loh leh lutuk pawh kha a tha chuang lo him nan maw kan keimahni tan pawh kan lam a rawn tlan te tan pawh. Tangkai a horn hmeh hi a hunah chuan hmeh hreh loh tur ka ka pawimawh. Khua hi duai leh tawh hle mai. He video in en hunah hi chuan Mizo taxi kha chu an application kha an launch tawh dawn a. Awm hmun atanga taxi koh mai kha a awlsam viau tawh dawn a maw. Mahse an register an tam vak loh chuanin a nghah chhung leh ah hman mai tur an awm loh kha chuan a buaithlak ve leh thei tho bawk a. Tunah chuanin taxi chan a ngai a a stand ah va kal emaw a lo kal a lo tlan lai lo phar a inbiak chawp te kha a ngai thin a a application hmang kha chuan tikhan mahni thut hmunah pick up point leh destination kha an set anga a ret a ret tur pawh hre sa in an hmang mai dawn ta a rawn kal anga min pick up anga chuan min va drop mai anga khatiang deuh tawp tawp khan a kal tawh dawn avangin awlsam ang reng dawn phian a. Lang tlang takin thil kha a kal theih dawn a kal thei dawn a maw? Cheng chu ti zat chu nia te indawn kual vak ngai lo khan kan hmang tawp tawp thei mai tawh dawn a ni. Ahh. Ti daih ila Burgman EX hi tuna ka scooter ang hi ih a EX ni lo a chhuak hmasa ho maw ke hnung ten in chi ho zawk te kha khang ai khanin amah hi a dul riau in ka hria a a pick up hi a tha lo riau thin a mahse tunah hi chuan hei kilometer sang thum vel ka tlanpui tawh a tlemin a engine pawh in thuai nal chho tan a ahh a chak ve deuh hret tawh chuan ka hria a tirah phei kha chuan a chak lo hi ka ti lutuk a hei a roller te pawh ka duh deuh hlek a tlem a pick up siam ve deuh hlek turin roller roller hi ka khawih danglam ve dawn mawni aw ka thlak ve dawn mawni aw ka ti deuh hlek a mahse kha khan mileage a ti ve a ti chhe ve leh dawn tho bawk sia mileage hi ka rin aiin a tha lutuk lo maw 35 kilometres per litre ang velin ka chhut a khawpui chhung ka hmanna tlangpuiah hian vawi hnih ka chhut tawh a 35 bawr vel ang a ni zel a ka rin ai chuan a mileage chu van tha lo e 35 aia sang deuh hlek te chu 35 kilometres per litre aia sang deuh hlek te chu ni ve anga tih kha ka lo ring deuh hlek a mahse vawi hnih ka chhut khan 35 kilometres per litre bawr vel ang kha ni zel a. Nge a rei anga an dawn ni. An thianpa chhana chhana chhak chhuak hianin Ntorq 150 kha a nei a, khawpui chhungah chuan race in ka hmang a 35 kilometres per litre ang vel tho sin kha ti daih mai a, a inchak hleih sia cc pawh insan hle a, a mak kha ka ti ang reng a maw chu chu nia hei aia chak fe pawh 35 kilometres per litre ang vel nei chuan ka scooter chuan petrol a va heh reuh ve tih kha rilruak a nei a. Ka la test leh lo a nakinah ka la test leh ang umm tikhan aw vawiin ah Mizo taxi chungchang vel kha ka rawn sawi ve a kha ah tu rilru mah tih nat ka tum hran lo a ih inhuat zawng ka lo sawi palh nih chuan ngaihdam ka dil nghal a aw a tu mah lam lam a tu lam lam mah kha chutiangin an lam ka tang hran lo a tihian ka ngaihdan leh ka ka rilru awm leh ka ngaihdan tlem azawng ka rawn sawi chhuak ve kha a ni mai a. Han nghak phawt ila thil chu that leh that loh chu tikhan a lo lang mai dawn a ni aw umm khua tha lo lutuk a tunlai chu ride pawh a ride leh theih loh ride kan plan a khua chhia kan cancel leh a hei tun lai pawh hi a la chhe reng a ride leh theih chuang lo a plan sa deuh chu kan nei a a date kan sawi thei lo tunah chuan chung vel chu a ni. Bye bye u. Bye u.